mihring te hi kan thiam lamte kan hriat lamte a in ang kher vek lova mi hriat ka hriat lo wang khan mol kan i bik kher lova ka thil hriat kha an hrebik lo ve thei tho ani a chiar peite angai tha peite na na ero hi chu kan tluk lo nge thin thung tun tuma po tam tak ta na ho ni si a khethar te ta na beng war thlak ni thei tho si bel chung chang kan soido ani then khat chuan bela chhuwa an ni hian an case a fel ta emo an zalen ta emo ti an om thina a case kha chu akal ngain akal reng dona zera tang ri lovin jail po na tang court a ten ve don ti na mai chau ani offense kan ti hi bailable le non bailable offense a thena ni ya bailable kan ti chu bail thei ti na ni maya non bailable kan ti po bail thei lo ti na ni le maya dan bot siata pu kha bailable offense ani chuan khel lovin baila chhuwa tur ani tin non bailable offense po hi bailin an chuak sup tho sia enge achan kan ti mai theya non bailable ma ni sela a chhuwa thei dana kha om le a chu CRPC a zia ani bok ani bel hi kota dil turani ya amairo chu chini dil ngot turani lo ati thiam roi mai kha atra ti chuan bela i chhuwa thei dan tur an ngai tu puyang chenga damlo na wang po ni ma na tin aman tu che lampangin procedure an zom lo wang te thil dang wang po in kotin chhuwa tlak thutlinga angai ani chuan bel khan i chuak mai don ani ta chuan bailor surti ti ni boka chu ilamamo chewa atel lo chuan ila chuak thei lo bailor kan tran hian accused te chungchanga mo phurna kan la accused kha court an kal thadu lo emo an tlan bo emo ani chuan poisa choi emo zeltan thlengin kan tuar thei ani tin bela chhuwa phalsak kan ni point condition mumal takoma chung condition chu bo chiat ani chuan bel kha cancel le thei vek ani boka tan le angai tina ani tin bailor surti kan tia kha ain withdraw hlau thei boka chutia ain withdraw hlau chuan bailor tur danga kha kan hmu bok si lo chuan kan tang le zui ngal mai don tina ani tin hei ba ka hian anti bail kan ti mai anticipatory bail a om boka bail lo dil lai lok ti la kan thra thiam mai ome ilaka FIR tuine mo a the luta thutling ani chuan man nge ingaya ma se man ini lo nan man main anti bail ilo dil theya phalsak ini chuan an man theilo cha phalsak ini lo ani chuan man ingai thung tinani tin kota bel kan dil reng hi phal ani theya phal ani lo thei boka idil na kha reject ani chuan court sang zoka ikal theya tim court ngaya tho khan ground thar inei ani chuan court ngaya tho khan ikal the ni bail chuak kan ni hian kan case hi a fel ti na ni lova zela tang khan kan chuak lailok ti na mai chawania pon lama tang man in luma tang kan court thei ti na ni chu ta chuan soi tong khan condition oma khuwa chhuwa san lo tur ti nge case fel ma chu chumi district chu san lo tur ti te po kha om mai thei ome thiam lo kan chan chuan kan thil ti sola zir khan a sentence a zirin min convict dana zirin tinani berchu zela khan kan lut le na thei tinani ta a pe om lo to khop thrinang karing